Transit nia hian kal leh tawh dawn ni sawtah transit a nia ah chawhmeh zuar nen khat leh laih laih tawh mai zingdar vel a ni hi ni 29 December ni 29. A nia hi zan street a ni chawhmeh zuar an tam khawp mai thil dang erawh chu a reh viau rih mai a hei hi dawr pui phei a tih hi a reh ruih mai chumi ding chu an nghah deuh a ni ang. December ni 29 zing a nia hei hi Civil Hospital thlang phei kha a ni hei zin chhuak tur te motor pawh a awm nual a. Christmas dawn ang em kha chuan motor hi a tam lo deuh a ni. Ah engemaw zawt chu awm e hei. Ah lunglei kal te saiha lawngtlai thlengin engemaw zat kal tur la awm a. Ah chhuak tur kum thar mahni khaw lama hman tum Christmas leh kum thar ah mahni khaw lama hman tum a la awm laih laih a ni. Umm. Hei traffic te pawh an zam deuh nak nak thin a ah khualzin engemaw zat khualzin tur hi chu an awm deuh reng thin a ni hei tukin zing hi ah tlemin zin tur pawh an lo thahnem leh deuh tawh a nih hi sumo khat laih laih mai umm traffic te pawh an zam leh laih laih thin a ah hei chu ah a dan ve a ni tun ang hunah hi chuan umm hei hi Aizawl atanga Lawngtlai te Saiha ah Tuifang thlengin tukin zingah hian chhuak tur a lo awm a ni. Zing dar ruk pel hret a, zin chhuak tur chhuak dawn tan mek a, dar ruk pel deuhah hian an chhuak deuh sung sung thin a ni. Tihian zah tur kan lut thei anga enge zin chhuak tur te kan han tih kan en phei zel ang hei tuk dang hi chu ang lo hle mai a, a thawl ang reng viau mai motor chu awm ve bawk mahse. Mi dang ang chu a ni lo deuh hei hi pu haw la che in phei lai kha kan thleng dawn tawh a ni umm kum hlui thla kum thar hmang turin mahni khaw lamah an haw leh sung sung tawh a mahna chu Christmas ang khan mi an tam lo deuh zin chhuak tur hi. Christmas dawn ang khan hei zah kawt phei tunlai tak kha nia a motor pawh a thawl ang reng hle mai aaa a chhuak an awm zeuh zeuh tawh mai thei a hei hi in chhuak tur te a ni zah kawt traffic point lai kha a ni a umm eng vel pawh a la mawi khawp mai umm mahni zin tur kal chhuak dawn mek a. Lai phei hi zar kawt phei lai kha a ni. Tluang takin hlim takin kal ang a, mahni khaw lamah kum thar hmang chauh turin duhsakna kan hlan cheu a ni. A ni, zing dar ruk leh minute 10 vel emaw ni aw. Vanbawng lamah kum thar hmang turin chho dawn a, hei Vanbawng kohhranin alu. Ah an mamawh avangin min rawn chah hei bazar ami ka va lak sak a pu Remruata hian a phur chho dawn a ni ti hian kum thar hmang tur a ni an bawng lamah a chho anga passenger engemaw zat nei dawn umm hei hi indoor bul lai vel kha a nia. Hei khualzin mahni khaw lama aaa kum thar hmang tur te an ni Saktea Saktea motor a nia Aaa passenger pawh a nei nual dawn e. Engte hi khawi lam kal tur nge aw an nih te pawh mahni khaw lama tum thar hmang tur an ni. Tluang takin hlim takin tum hmun thleng hreuh turin duhsakna kan hlan cheu a ni e. Hei a tluangah te pawh van bawng panin kal dawn a passenger la nghak mek a ni mahni khaw lama kum thar hmang tur an tlan liam zung zung a hlim takin tluang takin thleng ula krismas aw kum thar hlim taka hmang turin. Lusakna kan hlan bet a che u.